Speaker, ka lawm e. Pawle tunah chuan Minister zawng tak Pu Bilal Chhanzova a demand te pakhatna, Demand Number 6, Land Revenue and Settlement, Vaibel chhe 36 nuai 58 sing hnih leh 30, pahnihna Demand Number 17, Food Civil Supplies and Consumer Affairs, cheng Vaibel chhe 278 nuai 68 leh sing riat a vaiin. Cheng Vaibel chhe 315 nuai 27 leh 30 hi a demand te hi rawn sawifiah a, kan sawi ho na te rawn uain rapin sawifiah ngai tih te rawn sawifiah turin House ah pass rawn dil bawk se la i lo sawm ang u. Pu Speaker, ka lawm e. Ka department enkawl Land Revenue and Settlement leh Food Civil Supplies and Consumer Affairs te vawiinah he House zawm takah hian thahnem ngai takin House Leader tiamin House Member 26 in an sawi a, uluk takin ka lo ngaithla a, a lawm ka ti hle a, kan ram tana an vei te he House ah an han sawi lang a, a lawm hle a ni. Pu Speaker, vawiin hi World Social Work Day a ni a, nangmah kal tlangin he House zahawm tak hi Social Work Day chibai ka buk a. Kumina World Social Work Day thupui chu Strengthening Intergenerational Solidarity for Enduring Well-being tih a ni a. He World Social Work Day theme hmang hian ka department enkawl pahnih sum lak luhna lam te, mipui hne tak mai te kan enkawl chhan leh kan hmalak chhan te hi hemi hmang hian bul han tan ka duh a. He house a mawhphurhna neia kan lo din ve hian keimahni tana thawk hi kan ni meuh lova, thang leh thar lo la awm zel tur leh Mizoram lo la kal zel tur thang thar zawk te tan Zoram zahawm zawk mahni ke a ding thei Mizoram kan din duhna avangin hmalakna hmachhawp lian tham tak tak te, mahni lam tawrh theihna ang chi te, sawiselna awm thei ang chi te pawh kan han hmachhawn chho a ni. Pu Speaker, vawiina sawitute sawi chi hrang hrang te kha chhan kim vek ka duh a, amaherawh chu a muangchang lem lo tur a ngai la ka theih tawpin kan bei chho ang a. Land Revenue Settlement lama ka luh hma hianin kan zawhna tam tak te pawh chhang nghal thei turin i vei lama mite rawn sawi tam tak te pawh a nia, helam i ding lama mite pawna an sawi pawimawh em em. Buhfai leh a kaihhnawih ration card chungchang hi kan zawhna tam tak chhang thei nghal tur a nih bawk avang khanin kha kha han sawi hawn hmasak ka duh a. National Food Security, NFS, hi a phute tan chauh NFS-a chiang taka hriat hi kan chanvo a ni tih booklet ka department in an siam a, hei hi House property tan hlan nghal ka duh a ni. Hemi booklet hi kan mla zawng zawng te kan rawn sem vek ang che u. Pu Speaker. A hmasa berah chuan 2011-a National Household Survey India sorkarin a a buatsaih kha 2021-ah neih leh tur a ni a, amaherawhchu chu Covid 19 avangin neih a ni ta lo va. Tunah hian Mizoramin National Food Security a quota kan neih chu mi nuai sarih sangruk zahnih sawmkua paruk tan card eng leh card pawl mi nuai sarih sangruk zahnih sawmkua paruk tan min pe a. Chu chu rural-ah 81.88% leh urban-ah 48.60% min cover mek a ni. Kan thusawi zawng zawng te khaikhawmna chu kan House Leader pawh khan a rawn sawi tawh a, mi nuai sarih sangruk zahnih sawmkua parukah hian a thlan dan dik takin fair takin khawtin leh vengtin hian thlang ngam ila. Pu Speaker, he thil kan buatsaihna a kan hmachhawnnaah hian Thlang ngam ila tih pawh hi ka rilrua thawh dan ni ta chiah lova, thlang phal ila mi rethei an chanvo tur chang lo te hi duhsak tak tak na in National Food Security thlanna hi kalpui phal ilang chuan mi nuai sarih sangruk zahnih sawmkua paruk ah hian chhim lama kan thian te pawn an rawn sawi kha mi harsa tak tak te khum khawm kim deuh vek. theihna tur hi a ni a. Amaherawhchu, heng NFSA kan tihah hian mi rethei tak tak te an luh loh laiin mi awm thei zawk te an la awm fer fur mai tih kan hria a, hei hian rilru a ti hrehawm khawp mai. Tunah hian ration card hi Mizoramah nuai hnih singriat sanghnih zariat 94 a awm a, hetah hian mihring nuai 11 singthum sangriat zariat 46 kan awm mek a ni. He house zawm takah hian zawhna lo lut tur pakhata ka lo beisei lut chiah lo a awm a, chu chu kan sawi lang nghal ang a. NFSA hi engtin nge an thlan? A changtu Minister hian a thlan dan criteria fiahfai takin he house hi hrilh rawh se tih kha burning question deuh tur ka ngaih kha a nia. A rawn tel ta chiah lova. 2016 a 2017 a National Food Security Act Mizoram ina a adopt khanin criteria siam a ni. Kha criteria siam kha kan han ching kual nasa khawp a, a chi hrang hrangin kan ching a ni. Khami hmang khan National Food Security Committee in khaw hrang hrangah tunah hian an kalpui chho va. Amaherawhchu kha a selection criteria kha sorkar hmasaina a lo hman a kha a buaithlak lutuk a ni. Motor ke pali nei te chuan Motor ke pali nei te chu card pawl an lut thei lo ang, card eng an lut thei lo ang tih kan han hmang a, taxi driver tawng mawi lo ni lo se dinhmun harsa ve tak te kha ke pali nei motor nei an lo ni sia. Khang ho kha kan han telh dawn loh khan buai zo leh vek mai a. Tin concrete building nei han tih ringawt pawh kha eng emaw vang concrete building a cheng ve ringawt rethei viau si te khatiang kha an awm avangin Pu Speaker he house zawm takah hian House ah te pawh a rem chuan kan la pu lut tho ang a, Cabinet ah te pawh kan la theh lut ang a, rawtna deuh kan thusawi tifiahtu tan kan chhawp chhuak nghal duh a. Assam state te leh state thenkhat te pawn NFSA thlanah hian income hmangin criteria an lo siam thin a, keini Mizoram ah pawh surveyor ti mai ang, researcher te kan ruai a, chung finding base chuan tiang hian he house ah hian kan sawi duh a. Aizawl leh Lunglei khawpui Municipal Area-ah chhungkua kum khata an chhungkaw sum lak luh zawng zawngin a cheng nuai nga a tlin loh chuan chung mite chu NFSA-ah lut rawh se. Tin, District Headquarters leh Sub-Division leh Notified Town kan tih zawng zawngah an chhungkaw sum lak luhin a cheng nuai li a tlin loh chuan NFSA-ah lut sela a bak zawng Thingtlang khaw dangah khan an chhungkaw sum lak luh belhkhawm in cheng nuai thum si nga a pelh loh chuan NFSA ah lut mai rawh se tih hi vawiin a ka thawhpui te nena he house zawm taka chhawp chhuah ngei tul nia kan hriat. Amaherawhchu hei hi hman nghal tur tihna pawh a ni chuang lova, a selection criteria hi kan lo chhawp chhuah dan hun hmasa lama mite lo tih dan kha a sap tawng takin a subjective lutuk a. A criteria a selection dan kha a fiah fai lo vang khan khawtina NFSA committee te pawh han dem viau thin mah ila a criteria fel fai lo vang khang khang kha kan lama chhawn a ni. Tichuan tunah hian data ina min hrilh dan chuan mi nuai sarih sangruk zahnih 96 hi ration card a chuang mi nuai 11 leh singthum sangriat zariat 46 atang khan Mizoramah hian dinhmun harsa hi 70% vel Kan awm mek a ni. Mahse hei BPL kan ni vek tihna a ni lo a, National Food Security Act 2013 an duan lai khan NFSA lut tur hi BPL aia chung pawh huam ila dinhmun harsa sorkarin subsidy a pek lo va, dinhmun harsa te huap ni rawh se. Right to Food hi India Constitution ina a sawi angin Right to Life hnuaiah awm se an tih vangin tunah pawh Hei hi he ho zo tak hi kan sawi nawn duh a, NFSA lut kan tih kap pawl te hi BPL an ni kher ang tihna a ni chuang lo. BPL ni bawk si lo dinhmun harsa, sorkar puihna tel lo mang ang ru riau ho a kha NFSA ah hian kan rin lut thei a ni. Hei hian Mizoram a inhnialna pawh hi a tih reh deuh te pawh ka beisei a ni. Tichuan, Mizoram a economic status he Pu Lalduhawma kaihruai sorkar hian kan sorkar tirh phat atanga kan au chu, Economic ah hian data dik kan nei tur a ni. Ration card leh health care te pawh a kal kawp tur a ni. Ration card leh tribal scholarship te pawh a kal kawp tur a ni tiin NFSA a lut chin hi chu low income group tihna a ni. Chung chu chiang taka kan sawi duh a ni. NFSA a lut ve lo. Khami category na tuam loh chin zawng chu above low income group tiang deuh te pawn kan han dah chin a ni. Tichuanin Ration card chungchangah khan kan bialah te keini bial chu kan re thei si a, card var in han ti to a han tih hi Pu Speaker, card var man tih to hi kan tum ber a ni lova, he thil kan tih chhan chu Mizoramah hian moral reform tun din kan duh vang a ni. Minister nia Delhi ka zu kal hmasak ber khan Mizoramah chuan card var mi nuaih li bawr vel tan buhfai kg a 15 in kan pe tih kha zah tur tih pawh hre chiah si lo khan Central Minister leh khunglai officer pawimawh hma ka zu sawi ngawt mai a, e an hmel ka en khan mak an ti lutuk a ni. Engtin nge in tih theih? In in state chu in hausa awm hle mai. National Food Security ah mi nuai sarih sang ruk a thlawna kan pek bakah che u. Chuti chuan mipui nawlpui chu kg a 15 in in la pe a maw? In ti mak hle mai ti ang zawngin min lo en a ni. Tichuan kan rawn chhuak chho va, rawtna te kan siam a, cabinet ah te kan theh lut a, tihianin card var chhungkaw awm theihna Kg 15 a buhfai kan khul hian sorkar chuan OMP kan tih Open Market Price Procurement OMP Open Market Price a kan leina cheng sang li za atanga chhut phei chuan card varin a cheng 30 a kan khul hian sorkarin kg khatah cheng 11 zel a la tum ta tho a ni. Pu Speaker i vei lama mi ten mi rethei te rawkna hemi hmanga sum kan save hi Mi retheite thawh khawm a ni an tih hi chu a dik lo a ni. Mi nuai sarih 60 296 te hian thla tin a thlawnin buhfai an dawng. Engatinge chungah chuan mi retheite kan khung khawm theih loh? Nikum October thlaah NFSA te Local Council, Village Council tinin thlan that tur a ni kan tih lai khan tlang au an awm miah lo chu ka ti miah lo. Amawr chu Aizawl khawpui chhungah pawh hian Mizoram khaw hrang hrangah pawh Tlang au tha duh Local Council pawh ka hre mang lo. Mipui ten thlan that a ni dawn tih hi an hre ta mang tih an hlau niin ka hria. Sorkar in ti tura kan tih kha an ti tha duh lo. Kei chuan Minister in thil tha a duh a nih hi tiin card var a mi rethei awm te khan seng thla sung sung ang a, card pawl a awm thei deuh te khan kei chu mi rethei te ka dinhmun hi kan kian teng an ti dawn a maw ka tia. A ni lo reng reng. Moral reform kha he ration card siamna hmang hian bul kan tan a ni. Hei hi kan tih mak mawh, kan step rah tur pawimawh em em a ni. Tin, Pu Speaker, i vei lama mi ten a Pu Rintluanga Sailo kha a awm chiah lo va, umm Pu Zira pawh khan a rawn sawi tho va, a i vei lama mi te hian Pu Rintluanga phei chuan a let zan, a bin zan niin an ti pung ta mah an tiah. Ani khanin thluak chet hmasak tir lo a, hmui chet hmasak tir tur a ni a tiah. A bin zan hi a ti pung a mi an puh ngawt kha. A thluak pawh ti che hmasa lo a, a hmui pawh ti che hmasa lo a, a ke zungpui a ti che hmasa in ka hria. Mnf khan an sorkar hun lai khan buhfai OMP rate a an lei theihna rate chu 2750 a ni. An mang an pui em em a 2022 pawh kha aw 2023 pawh kha an lo kal ve hram hram a ni. Chu chu data ah document ah a lang vek. Mifco te Mamco te khan 30 zali in an lo supply thei lo avangin July August ah te khan an lo fail tawh a ni. Tichuan an mang angin card var hi a man en nawn a ngai nih hi an ti a, an rawtna chu 2750 a an lei theih lai khan cheng 22 leh duli in i ti sang ang u tih kha file a inziak thlap a ni. Chu chu 81% a sangin tih san an tum a ni. Card var cheng 15 kan khul tir cheng 30 a kan tih chhoh hi a thlep tia chhut chi a lo ni lova a formula hran a awm a ni. Cheng 2750 OMP an lei theih kha 22 aw cheng 22 leh duli a an tih san khan 15 atangin chu chu 81% a ni. Keini chuan tunah hian 70% in kan hrut rual ta a ni. Mnf propose na ai khan a hniam zawk. Chu chu engkimah document ah approve theih vek a ni. Tichuan Pu Speaker, i vei lama mi te pawh Pu Nguna te pawh inti mai teh ang, hming phel te pawh han ti nawk nawk ta ila. A, zahawm tak tih te pawh khan hun a heh deuhin ka hria. I ka ti lutuk lo mai ang a. Ration card sen hi card var a la awm si, mi harsa, card pawl leh card enga lut leng rih si lo te tan he sorkar hian a ruahman a. Mla tumah in i vei lama mite hian ka bialah card senah chu mi chu, mi zanga chu, mi sangkhat chu lo thun teh an re thei tih hi dawn ka la nei lo hrim hrim. Tin Pu Speaker card sen hi neih a awlsam lutuk. Mi rethei hlamchhiah an awm loh nan dilpuitu nei lo pawn amahin a dil thei. Tin an khua an vengah mi pangngai deuh khan kan vengah mi rethei kalsan an awm palh e, heng ho tan hian card sen awm turin DCSO ah kan dil sak ange tiin a dil thei bawk. Political party unit zawng zawng pawn an dil thei, yma pawn a dil thei, mla leh minister te pawn an dil sak thei. Khatiang khawpa awlsam khan kan siam a. Tin, buhfai atanga sum save hrim hrim lama kha kan tum ber a ni lo a. Amaherawhchu chu buhfai bo thlau avanga sum kan state ina a loss nasat lutuk te. Tin, Pu Speaker, buhfai a man a tlawm lutuk khan mipui ten kan buhfai lak a kha buk dik leh dik lo tih lam pawn kan ngaihtuah lo. An lak ang ang khan pawm ringawt a thlawhna dawng phei chuan buk pawn buk tha nawn vak peih lo. Eirukna tawngkam mawi lo a ni lo tur a ngai ila a tam em em a ni. Chuvang chuan 20 23 leh hnih li leh 20 23 leh hnih nga khami kum hnih inkar ah khan tiang hi thil awm dan a ni. Buhfai leina atana 20 24 tu hnih nga a kan hman chu crore 52 a ni a. Tichuanin. Tun March thla hi a zamsawn a kan chhut hian crore 110 vel Mizoram sorkara a return kha kan theh let dawn tihna a ni a. Tichuan, tun kum kal meka khatia theih patawpa hma kan lak a kan han tih vel khan crore 40 pakuain kum khat buhfai mamawh hi kan lo lei thei ta a ni. Amaherawh chu a phurh man kual velna hi a to khawp mai. Kum khat chhunga FCI buhfai kan zu phurh chhuahna zawng zawng te, card var ho buhfai Mizoram atia kan tih kual velnaah hian crore 44 vel kan seng a, a vaiin crore 93 vel kan seng tihna a ni. Chu chuan KM khatah 425 velin ni lo, quintal khat kha 425 velin kan enkawl thei tihna a ni. Pu Speaker, mipuite tawrhna ni si lovin dik tak leh chan an chanvo dik tak mi retheiten an channa tur ngaihtuah chungin he crore 93 kan sen hi nasa taka la tihhniam theih beisei a ni a. Mizoramah te kawngpuite a lo tha chho zel a, hei hian kan hmalakna pawh nasa takin a tihthat kan beisei a. Tin, Pu Speaker, buhfai phurh kual vel hi ngati nge pawisa tam em em kan tih chuan godown ah kan va dah phawt a, retailer in an la leh a, khami kual velah khan pawisa hi a luang ral nasa em em a ni. Chuvang chuan kan sorkar hian permanent fair price shop thingtlang khuaah retailer ina dawr amah a zawn chiam ngai tawh lovin permanent fair price shop tam thei ang ber siam kan tum a, Saski ah te pawh tunah hian chu chu ruahmanna kan siam a, kan dil chho mek a ni. Tin Pu Speaker, card var man kan en nawn avanga kan sum save te pawh kan thiante pawn an rawn sawi tawh a, nikum leh kumin inkar ah ringawt hian crore 20 kan hum him a. Tin, nikum March thla atang khan tun February thla thleng hian retailer tena buhfai an sem bang sorkar a theh lut lo an hralh ral thin kha appointment retailer appointment ah khan a inziak sa vek a, chu chu carry over tih tawngkam kan hmang a, nikum March thla atang khan carry over in nei tawh tur a ni, an lak bang hi ti ral tawh suh u, stock ah kan ring ang kan ti a, tun February thleng hian quintal 40 sangruk buhfai stock kan khawl khawm a ni. Chu chu 3550 OMP rate a ka chhut hian crore 16 man vel a ni. Khatia stock a retailer ten an lo an lo reserve ti mai ang, an lo stock kha an hlut zia chu sawt atanga va phurh nawn kha a ngai tawh lo. Transportation cost pawh tah khan kan save bawk a ni. Kan tum bera chu hnam zahawm, ram zahawm, Mizoramin engtin nge buhfai in tih, engtin nge in kalpui? NFSA te inthlan dan tia state dangin a min rawn zir theih hi kan duh a, chumi thlir chung chuan he hmalakna hi kan kalpui a ni. Tichuan, ration card sen hi mi nuaih khat tan kan buatsaih a, tunah hian mi singli sangkhat zariat sawmpakua in an hmang tangkai tawh a, chu chu chhungkua singkhat zasarih 44 an ni. A data hi a kan sawi zel dawn chuan sawi tur hi a tam a, amaherawh chu heti hian kan ti leh lawk ang a, tunah hian House zahawm tak information atan AAY tan hian kum khatah buhfai quintal 966 point 75 kan la lut thin a, card pawl NS PHH kan tih ho tan quintal 30 sang hnih 11 leh point nga a ni a. Centre ina mi pakhat tan kg nga a thlawna pek bakah state sorkarin kg thum mi pakhat tana lo pek kha tide over atangin quintal 10,000 sangkua za 82 kan hmu thin a, a vaiin NFSA kan ti atan hian thla tin quintal 6,000 259 point pariat kan mamawh a, card var leh card sen tan quintal 3,000 sang sarih za sarih 12 kan mamawh a, tichuan kum khatah hian Mizoramah hian quintal 9,000 sang sarih zakua 97 buhfai kan la lut a, kum khatah quintal nuaih 11 sing sarih sanga zakua 64 kan chaw lut a ni. Zawhna te kha ka rawn address vek ang a, tuna kan chhiar hmasak kan buatsaih hmasak khan heng ka inbuatsaihna tam tak pawh hi a rawn chhang nawn zel dawn a, engvang nge ration card te pawh kan en nawn. 2016 a tih kha mumal takin Covid a lo awm nen ration card en nawn kha awm zui ta lo reng reng a ni. National Food Security Act hian a zing thei ang ber en nawn tur a ti a, tun sorkarah chuan nitin hian kan en nawn. Mirethei harsatna tawk te hlamchhiah an awm a nih chuan inthlahrung suh se, kan lo ngaihsak zel ang. Retailer margin, Retailer te hi in dik lo, in buk dik lo kan han ti chiam chiam thin a. Mawhphurhna min pek ve atang khan kan chhui chiang a, retailer te lawmman kha a chhe em em a ni. Tichuan, tunah hian retailer lawmman hi card var leh card sen ah duli hlawh thin kha cheng khat leh duli an hlawh tawh a ni nikum October thla atang khan. Tin card pawl leh card engah Pawisa cheng khat leh pawisa 80 hlawh thin khan kg khatah cheng hnih leh pawisa 85 an hlawh ta a ni. Pu Speaker he thilah hian ka tawng duham deuhah min ngai lo la, kan ramah moral reform thlen an ngaih nasat zia chu. Retailer lawmman kan han ti sang kha e a va lawmawm em? Pu Lalduama kaihhruai sorkar chuan retailer lawmman a ti sang tih emaw? A minister chungah pawh lawmthu an sawi dawn emaw ka tia. Official in emaw, mimal angin emaw lawmthu sawi nei ka la dawng lo hrim hrim. Chu chu enge chhan kan tih chuan he sorkar hian retailer lawmman a tih san hian retailer lama a phut a na sawt dawn tih vangin an lawm lo a mawn le aw ka ti. Hei vang hian retailer te ka dem a ni lo. Kan rilru put hmang siam that hi a va ngai tehlul em. He thil kan tihna chhan chu retailer te dinhmun zahawm zawka kan siam duhna avanga ti kan ni. Finance lam te pawn pawisa kal viau dawn sin an ti a, e, buk dik kan kalpui a, card var man kan en nawn a, a minister ka nihna ang pawn mualpho pawh huamin he thil hi ka ti a, retailer lawmman hi chu in ti sang tur a ni kan ti a, state sorkarin sum chawi belh a nei miah lo. Kan thil ruahman vel atangin hei hi kan in manage thei a ni. Tin Pu Speaker tunlaia kan hriat lar em em EKYC hmalakna card pawl leh card enga mite chu a thlawna buhfai dawng National Food Security na tuam an nih vangin an la dam ngei em? Mi dik tak a dawngtu kha ni em tiin India sorkarin Supreme Court thupek angin ration card a chuang zawng zawng ten an kut zungpui eKYC tih kha ni mai a, an nem vek tur a ni tih a ni a, tunah hian 60 percent in kan nem tawh a. Chuvang chuan ih Hachhek bialtu mla Pu Robert-a ten Phuldung sei lampang an han sawi pawh kha ni e, kan khua leh tui kan Mizo te chu kan lainat a, kan mi leh sa te an ni. Amaherawhchu tunlai khawvelah chuan sorkar hmasa te hun lai ai khan digitization thil te a lo changkang tawh a, ration card management system tih te a lo strict tawh em em a. Ramria kan mi leh sa te pawh hei hi ka ngen duh a, ka cha duh a, kan hmangaih a, kan lainat a, huaisen takin Mizoram lamah awm ngam mai rawh se. Tripura ration card an awm pawh kha in delete sela Mizoram ah awm rawh se. NFSA ah phei chuan Tripura aiin kg thumin kan la pe tam zawk. Chu chu ni mai. Kha vang khan kan mi leh sa te thlavang kan hauhna kawngah hian khawvel hmasawn zelin a dan leh dun fel tak a zama hi kan bawhchhe ngawt thei bik si lo va. Tin, Pu Speaker, buhfai buk dik tur hian hma kan la nasa khawp mai. Kan House Leader, kan Chief Minister Pu Lalduama hian Pu Chhanzo, buk dik hi i hlen chhuak ngam ang em min tia bul ka tan tirh khan theihtawp kan chhuang e ka ti a. Kan tang khawp mai a. Retailer kan han um viau a, godown a ka thawhpui te pawh an lo dik bik chuang lo. Nikum December thla khan vokhanna thu te pawh chhuah ro ka tia, Director hmingin DCSO te hnenah in area ah buhfai buk dik loh godown chi hrang hrang a awm a nih chuan maw in phur ang ti hialin vokhanna thu te pawh kan chhuah hial a ni. Kha vang khan kan Mizo pui te, kan thawhpui te in dik lo e, in fel lo ve kan ti chiam a ni lo. Dik lohna hi rei tak a lo zalen tawh a, dikna hi zalen ve tawh rawh se kan ti ni mai. Chu tur chuan hma kan la a, godown tinah digital weighing machine kan dah vek dawn a, finance department pawn tunah hian pawisa kan mamawh min pe eng emaw zat min pe tawh a, April thla chhung hi chuan godown eng emaw zatah hian khawl hmanga bukna digital weighing scale kha dah hman kan tum bawk a ni. Tin, retailer zawng zawng te hian digital weighing scale an hmang vek tur a ni. Lo hmang lo an awm chuan ban nghal vang vang theihna a ni. Engemaw vanga an an bukna kha lo chhia nih chuan DCSO ah report sela, DCSO hriatpuina chauhin chu chu hman tur a ni. Tin, hmun thenkhatah digital a lo buk pawn retailer buhfai khultute hmuh theih loh tur khan a screen lo lang kha puan ten an khuh daih a, mipui hmuh theih loh zawk ten ti zawng ten an dah daih a, khatiang kha tha lo. Retailer te buk thil hman vel te pawh a eng eng emaw te an lo dah rih belh a, khatiang chi chi hrang hrang kha a awm a. Chuvang chuan tunah hian additional DC te hi Grievances Redressal Chairman turin niminah khan a hma daih chung kan kal tir tawh a, niminah khan ka department ten a function theih nan meeting te an nei a, DC, additional DC te buhfai buk dik loh chungchanga lungawi lohna nei zawng zawng te khang khanin tah chuan thlen thin tawh tur a ni a, chak takin helai hma kan la dawn a, tin Food Commission pawh tunah hian an function tak tak theih nan hma kan lakpui dawn a, Food Commission te pawn NFSA miten buhfai buk dik tak an dawng em, a hun takah an dawng em tih ang chi kha theihtawpin kan address chho dawn a ni. Tin, hriatchian duh leh harsatna nei tan phone number 1967 bakah mipui aw leh GCPGRAMS ah kan harsatna te hi thlen theih a ni. Pu Speaker. IOCL Oil Depot neih chungchang hi thui tak ka sawi lo vang a, March ni ruk khan he House zahawm takah hian Assembly question te kan chhang a, a hma pawn phone in kan um tawh a, khami ni pawh khan kan um leh nghal char char a, hei House ah kan member ten an hrechiang duh tawh, in muang lutuk kan ti a, anni chuan thlali hnuah hi chuan kan chin in hre thei ang an ti a, khulai Sairang leh chhehvelah khuan hmun pahnih An identify a, chu chu an zir chiang mek a, sorkar pawn kan tawiawm theih thu lehkha te pawn kan hrilh tawh a ni. Mizo he ram lo la awm zel turin a All Depot tha strengthen theih tih zo theih an thlan ngei theih nan IOCL lam pawh kan vo khan deuh ti tih a, hmun zim zawk emaw hmun tha lo te an thlang palh ang tih kan hlau em em a ni. Tin IOCL bakah hian Hindustan Petroleum hovin oil depot kan duh ve an ti a, nikum July thla khan Calcutta-an hmunpui te min fanpui tawh a, anni pawn tunah hian Bairabi leh Vairengte ah a hmun an zawng mek a, sorkar chuan theihtawp kan chhuahpui bawk a ni. Tin, Food Corporation of India in Khawzawlah oil depot an neih theih nan sorkar chuan theihtawp kan chhuahpui bawk a ni. Tin, Mualkhang bottling plant hi kan sawi zing tawh a, kan sawi thui lo vang a, tunah hian 30 trillion metric ton per annum siam chhuak thei turin nitin cylinder 7000 vel pe chhuak thei turin Mualkhang bottling plant hi kalpui mek a ni a. September ni 24 2023 khan Central Minister, Petroleum and Natural Gas Government of India thum tir tura ruahman a ni a, amaherawh chu Prime Minister Office lam atangin clearance a awm tak loh avangin sorkar hmasa khan an kalpui zui thei ta lova, amaherawh chu kan han sorkar ve a, tihfel ngai lo tam khawp mai a, kan theih tawpin kan um zui zel a ni. Tunah hian contractor ten hna an thawk mup mup tawh a, hei hi. Rang taka kalpui chhoh mek a ni a, LPG home delivery te pawh tunah hian theihtawp chhuah a beih chho a ni a, kan Chief Minister bial Serchhip khawpuiah phei chuan veng zawng zawngah LPG home delivery hi an kalpui bawk a, niminah World Consumer Right Day te pawh kan hmang a, chungah te pawh chuan distributor chawimawina te pawh kan nei a ni. Tin, Consumer Welfare Fund te pawh tunah hian tha pangngai takin kan kalpui bawk a. A pung interest hmangin tunah hian consumer lampang tihchakna te pawh kan kalpui bawk a ni. Consumer State State Consumer Commission leh District Commission te hmalakna data hi tawi tein an sawi lawk ila. State Commission ah hian number of case file tawh chu 274 a ni a, dispose tawh hi 261 a ni a, pending 12 awm a, District Commission-ah case file tawh hi 5675 awm a, case pending hi 54 awm a, case pending hi 71 a awm a, tichuan case kan tihfel tawh hi State leh District-ah 4949 a ni a, case tihfel tawh hi 5866 a ni a, pending hi 83 a awm a ni. Tin, Pu Speaker, Legal Metrology lam pawh hi kan ti chak chho viau va, hma pawh an la chho ve zel a, bukna leh tehna khawl hrang hrang enfiah hna thawkin tehna khawl 10,000 385 an en dik tawh a, pawisa pawh sorkara nuai 15 singa sangkua 15 an chhung tawh bawk a ni. Ak leh rules ken kawhna kawngah te pawh theihtawp kan chhuah a, tin, heng petrol, diesel, cement en dik hna te pawh hi Chak taka kalpui nia tunah hian Kolosip-ah Tenglawri Calibration Centre, Tenglawri te phurh tam zawng tehna, hei hi pawimawh khawp mai a, phaiah an zukal khanin a tehna mumal khulai vel kan state pawnah an lo tehsak khan Mizo tanker te khan an ringhlel deuh thin a, chuvang chuan Mizoramah neih ve ngei a ngai tiin sorkarin nuai 40 a sanction tawh a ni. Pu Speaker. Land Revenue Settlement ah hian kan kal ang a. Pu Speaker, khawngaihin nachinah khan ka hming lam meuh khan a ti sia, card sen chungchangah khan engmah rawn sawipui lo, rawn ngenpui lo a tih kha, card sen an siam leh card var atangin card sen tan cheng 20 in siam a ni a, inbialah te card var atanga card sen insawn duh te rawm chuan dilpui thei a ni e tih a Pu kha. Speaker, i kha kha chu a question ka rawn luh hunah i ka rawn sawi nawn tho ang. Information kha min pe si lo a. Aw. Khalai kha. Awle. Land revenue ah khan kal dawn tawh in a lang sia. A hei question ah khan ka rawn lut nawn dawn. Hei land revenue chu rei loh ka tum anga mahse hna hi kan sorkar hian a thawh that em avang hian chen rei hi awl phian mai a. Umm. Land record computerization hei hi kan ramah mel lung pawimawh tak tunah hian siam mek a ni a. Record of Rights tih technical hming chuan Record of Rights a ni a, tunah hian Mizoram pumpuia ram pass awm zawng zawng hi data dik tak kan nei ta a ni. Chu chu nuaih thum singruk zakua 83 a ni ta a ni. Hei hi kan sorkar hma khan data mumal a lo awm si lo va, heng nuaih thum sangruk zak nuaih thum singruk zakua 83 te hi Excel sheet a chhut luh vek a ni tawh a ni. Kan ram neih zawng zawng kha house pass a ni mai thei, LSC ni mai thei, periodic pata khang zawng zawng kha kan digitize ta vek a. Tichuan kan digitize tih lah i Excel a kan chhut luh kha digitize a ni mai a. Chu chu geo reference in kan thuam that leh vek a ngai a. Excel a chhut ringawt a, digitize ringawt kha a tawk lo va. Geo-reference tunlaia hei tlang te pawh an au a, in vengah GIS mapping an rawn ti dawn a an tihah hian nuai thum sing ruk sang zakua 83 ah khan nuai khat sing ruk sang sarih zathum 86 kan zo tawh a, 46 percent kan achieve tawh a ni. Tin, number of ULPIN Alpin kan ti mai a, hei hi Bu ah dar tih te ah chi hrang hrangin an sawi thin a, hetah hian nuai khat singli sanga zakua 23 kan achieve tawh a, 40.5 percent kan achieve tawh a ni. Chumi awmzia chu kan ram pass zawng zawng hian khami ram Aadhaar kan tih ang kha kan neih tir vek dawn a ni. Chumi mai ni lovin nuai thum sing ruk zakua 83 ah khan nuai hnih sing ruk sang thum zahnih sawm ruk, 73 percent kha Field Management Book ah In ram document zawng zawng Zoram mipuite mitin ram document zawng zawng 73 hi kan scan lut vek tawh a ni. Hei hian a tum bera chu LSC kan ken duai duai ka ti bo kan tih kha a awm tawh dawn lo. Kan digitize vek tawh a, kan digitize mek a, kan ram kha keuh kan tiang a, kan hmet chhuak per per tawh mai dawn a ni. Tuirial bial Pu Dawngate pawn loan va la dawn ta se. Bank lam khan revenue ah va kal la, i ram pass kha va certify ti rawh tih kha ngai tawh lo. Khawmaw ka pu, i UPIL number, i ram Aadhaar number an tianga an hmet anga, e, i ram chu dik thlap a nih hi an tianga zo der. I tax pek that leh that lo zawng zawng kha online ah khan engkim kha chiang takin awm dawn. Hei hi mel lung ropui tak a ni. Tin Pu Speaker tain kan sawi nawn tel lawk duh awm a. Tripura khu keini aiin a chanve velin an te zawk a, ROR kan tih Record of Rights ram nuai 13 singkhat sang thum vel an nei a ni. Keini chu Mizorama kan ram dip document neih chin hi nuai thum sing ruk chauh a ni. Tripura khuan kum tin stamp duty leh kaihhnawihah crore 260 vel an la lut a ni. Kan state ai te daih si kha. Karnataka te chu lian khawp mai, crore 20 sang ruk vel kum tin kan budget ai lian daih hi Stamp duty leh registration kaihhnawihah hian an la a ni. Chuvang chuan ka lawm em em na chu he house zawm taka member ten chhiah a rawn address leh ang. Stamp and registration atanga state revenue tam zawk lak luh hi kan ngai pawimawh tlang a, a lawmawm hle mai a. Hemi tur hian kan house leader, kan chief minister pawh revenue a ka thawhpui te nen te pawh kan hmu tawh a. Staff indaih loh tih te hi sawi sawi hi hrehawm a ni. Kan Excise Minister pawn a sawi ang khan staff indaih loh ang hian tha takin kan productive tur a ni a tih te kha kan pawm viau a. Amaherawhchu chu Revenue Department bik hi chuan kan indaih deuh a ngai a ni. Sum la luttu department kan nih avangin hei hi Minister dang te pawn min lo enkan deuh sela, min lo duhsak fal deuh sela tih te pawh kan ngen duh a ni. Tin, Revenue Administration Structure siam that te pawh sawi tur tam tak a awm. Karnataka kan zukala kan rawn zir chhuah chu an Revenue Minister chu kan ti mai mai teh ang. Chief Minister dawt ah khan an lo awm a, keini kan zu thleng thla kha kan lo in zu ngai ropui lo ang reng ropui mai sia. State dangah chuan Revenue Minister kha an lo ngaisang em em a, an sum khawntu lian ber department kha an lo nia. An DC zawng zawng kha revenue vek an ni. An state civil service zawng zawng kha revenue vek an ni. An engkim mai kha revenue a lo ni ringawt mai ni. A chhan chu an state sum bawm lian lutuk a lo ni vang khan. Kha vang khanin ih Karnataka revenue minister phei chuan ka dawhkan atang hian rural land Utilization hi kum khat chhunga ram nei zawng zawngin engtin nge an hman tih ka hre vek, alu an ching em, bu an ching em tih zawng zawng hi ka hre vek tih khawpin an Revenue Minister chuan min lo hrilh a ni. Chuvang chuan he house zawm takah hian kan Deputy Commissioner te hi kan ti revenue chho ta em em mai a ni. Mamit DC Office tih changtlun te, hmun hrang hranga DC Office tih changtlun te pawh kan tum ber chu Revenue Department hi DC nena kal kawp tur kan lo ni. British in a min awp khan Revenue Administration mumal min lo chhawm ve si lo a, kan thiam ang ang kan lo kal a, kan lo hnufual phah em em mai a ni. Tin, Aizawl District ah pawh North leh South kan hawn chhan hi a bul thumah tawi tein kan sawi ang a. Vawiina Revenue Department a ka thawhpui te pawn ka lo tawngna deuh nih pawn ngaih loh lamah min ngai lo se. Revenue Department min hmuh thin dan chu Director in power zawng zawng hum a duh a. A thuneihna laksak an phal thin lo vangin SO office te hi thuneihna an pe tha phal lo alawm an ti thin. Amaherawh chu sorkarna kan han chang chiah a, kan han sawi ho a chutiang a lo ni lem lo aniang. Tunah hian kan tih tum dan leh kan tih mek dan chu Director hian monitoring leh supervision a khawih ang a, ram teh leh tih vel leh ram buai kha Director hi a khawih ngai tawh lo. SO level an ching fel vek ang. Chu chu tuna Revenue Administration kan siam that dan hi a ni ta a ni. Aizawl North pawh office saw lamah ramhlun lamah kan kal tir a, heng te pawh space ina min zawh chuan Aizawl DC ah ngei hian SO office hi dah kan tum a ni. Tin, Revenue Tax Online Payment System te pawh a tawi zawngin sawi ta ila. Kan sorkar hma kha chuan SO office Aizawl a fi pe tur kha SO office an zuk kal a, SBI han chho phawt rawn tia fi pe tur pawh khan ni hnih ni thum kha thinrim takin a taxi te an hmang a, office an zuk kal leh a, a officer emaw a dealing clerk emaw kha a lo awm leh tawh lo va, khati reng reng khan mi an buai a, HDFC te nen thawk hovin nikum atang khan online payment system hi kan kalpui ta vek a ni. Bank a kal hran kha a ngai tawh lo. SO office ah fi pek ngai kha a pek theih ta a ni. Tin Pu Speaker, ni 11 ah khan The Right to Fair Act, Right to Fair Act an tih he house awm tak hian state Mizoram state a adopt turin min pawmpui tawh a. A lawmawm hle mai a, The Right to Fair Act hi tunah chuan Mizoram ah dan ang takin kan hmang ve thei dawn ta a, a chhunga siam that ngai kan neih te chu kan siam that theih dan Land Revenue, The Right to Fair Act 2013 Central a kin a, State te hnena kan zawm ngei ngei tur a min pek chu he Right to Fair Act hi in adopt a nih pawn in amend thei ang. Amaherawh chu in amend a nih pawn Right to Fair Act Central Act ina compensation la tur te a duhsakna aia chhe zawk engmah in bilh thiang lo ang min ti ni. Chuvang chuan 2016 Mizorama kan dan, compensation dan, land acquisition dan kan chak lohna chhan pawh kha Right to Fair Act 2013 Central Act dan aia a lo duh a lo generous loh, a lo thil phal tawk loh vang kha a ni. Tin revenue dan en that hi kan ngai pawimawh a, tun Nine Assembly session ah pawhin put luh hman kan han tum viau a, kan hman ta chiah lo a drafting committee te kan din a, an ni hian an en dik mek a ni. Stamp and Registration chungchangah pawh theih tawpin hma kan la a, tin Autonomous District Council a kan thawhpui te pawh Puarem Chakma te pawn in han sawi a ka lawm hle mai, i ho te pawn kha sawi hona te kan nei tawh a, Mizoram pumpuiah hian Centre in kan land record hi 100% in ADC te pawh tel vekin min hrut rual zel a, saw lama lo hnufual khan a state pumpuiin kan hnufual tho si a, kha vang khan inlungrual taka pen theih kha kan tum a tha hle a ni. Tin, Pu Speaker, empanel farm kha kan thlang uluk ve viau a, theihtawp kan chhuah a, kan duh aia kan tih chak theih lohna chhan pawh tihsual kan hlau lutuk a, a term and condition te pawh Kan fimkhur viau a ni. Empanel farm kan rawih zinga sorkar duh loh zawnga awm te, mipuite i a eng emaw ti zawnga thil tha lo lo tih empanel farm kha chu uluk takin kan zir anga kan terminate zel ang. Tin kan kalpui tum danah pawh empanel farm duhsak bik kan nei dawn lo. Karnataka model in kan kal dawn a, vawiinah empanel farm hnenah hna 30 kan pek a, thla khat chhunga a tih zawh hman loh a tih hun chhung tur, Kan pek a tih zawh hman loh zel a kha farm tha ah automatic in a kal zel dawn. Farm tha apiang in thawh tur an ngah ang a, farm thawk tha lo kha chu an zuih tel tel ang a, an bo mai ang. Chutiang chu ih kan kalpui tum dan a ni a. Tin, Digital India Land Record Modernization Programme, DILRMP, hi a pawimawh em em a, land record tha tak kan neih theihna tur atana centre min puihna a ni a, nichina ka sawi, nachin ni lovin, Land record, ROR kan tih te, Alpine kan tih zawng zawng te, FMB kan tih te, Geos khang i land record, GIS kan tih zawng zawng kha DILRMP pawisa min pek a i kan tih vek kha a ni a. Tunah hianin AMC te nen te pawh hian tha taka thawh ho a hmalak theihna tam tak awmin kan hria a ni. Tin, Suamitva hi January ni 19 khan Prime Minister hoin Governor Raj Bhavan-ah online meeting kan nei a. Hei hi sorkar hmasa hun laia bul lo tan tawh kha a ni a, keini kan han ti ve a theihtawp kan chhuah a, khawsawm pakua drone fly kan zo tawh a, property card pawh 2000 pakua kan pe tawh a, khawsawm hnih panga pek chhuah tawh a ni a, a chak thei ang bera pek chhuah kan tum a, India ram state te North East zingah chuan a ti tha ber record kan nei mek a ni. National Geospatial Knowledge Base Land Survey of Urban Habitation, NAKSA, an tih hi February ni 18 sang 25 khan India ram pumpuiah a rual a hawn a ni a, kei pawn he hun hi Mizoramah ka hmang a, he thil hi an tha dawn khawp a, tun ni 15 maw Sunday kha aw ni 16 Sunday a nia, keinin khu lama a thawktu tur agency te kan tur nasa ropui si a. Home Minister Pu Amit Shah a lo kal bawk sia, Saturday chuan helicopter thlawk suh kan ti bawk sia, Saturday thlawin phal lo chuan Sunday an tia, ka chuang ve duh sin helicopter ah ka tih khan, mahse Sunday a helicopter a han chuan luah luah kha a, i vei lama mite hian engemaw zawng tak hian min um let vak te pawh kan hlau ve deuh sia, Sunday khan Aizawl South veng 11 te helicopter survey an nei a ni. He naksa kal tlang hian Aizawl South uat 11 ranga 19 veng 43 saw tunlai thiamna thuam famkim hmangin building din dan zawng zawng te step kal dan kawng kal dan zawng zawng chiang taka kalpui turin tunah hian leader thiamna hmangin ti mai teh ang photogrammetry survey neih tawh a ni a. Hei hi kan neih hunah chuan mahni building kha an zu zoom anga hnai te an zu hmung a, an building zauh zawng te, len zawng te, an ram zauh zawng leh an building size zawng zawng kha an chhut chhuak vek anga ramri buai kan tih kha awm dawn ta lo a ni. Tin Pu Speaker, nichina ka rawn sawi khang FMB kan tih te, GIS kan tih zawng zawng kan tih hunah chuan pass lem hralh te kha a bo vek dawn, tunah pawhin a kim ki tawh khawp mai. Ram dik lo kawh pawh kha a thei tawh dawn loh. GIS mapping ah engkim kha a chiang vek tawh dawn. Tunah chuan ka hnena lo kal tam ber hi ka ram lei kha in ka sa vek a, mi pakhatin a I pass hlui zawk a rawn keng a ti a, a buai thlak a ni. Chuvang chuan kan hmathlir ah chuan hetiang system hi an kal dik tak tak ang a, ram chungchanga min rawn hmutu pawhin tlem phar ang. Chu chu a kalphung tur kha a ni. Tin, stamp duty chungchangah khan kan lut leh lawk ang a, ka hma mi Pu Chate hmanhmawh lo ang em ka chu ka hmanhmawh lo chuang lo va, kei chuan kan ti deuh tak tak a ni te han ti vel ila maw? Savawm lam kha chu ka sawi ve lo ang, helam nen hi chuan a inkaihhnawih vak lo a. Stamp duty hi nikum aiin percent 66 in kan up a, amarawh chu till February a ni. March thla a kan dinhmun kan la hre lo va, nikum October thla vel atanga kan hman tan chauh kha a nia, a la rei lo khawp mai. Kan kang chak viau a ni. Amarawh chu Pu Speaker, kan ramah hianin valuation mumal a lo awm lo va, ram khalhtute khan an ram khalhna dik tak kha sorkar an report lo a ni. Kei chuan dik takin ka tia, ka hriat chinah Pu Sapa hian a ti bawk a, kan chawi tur dik tak zat kan ram tih vel report dik tak kan theh lut a, kan ram leina maw hralhna maw dik tak kha sorkarah Kristian kan nih angin khua leh tui tha kan nih angin han kal chho ilang chuan he stamp duty kaihhnuaiah hian kum khata crore 150 crore 200 lak hi a har dawn lo reng reng. Tin Pu Speaker, ram hralh tur nei hi Ram lei thei nih hi thil lawmawm a ni. Tu phur rit mah a ni lo. Ram leitu leh ram hralhtu khan stamp duty 3 percent ka pek a ngai dawn a, i ram ka lei turah hian ka stamp duty pek tur hi min hriatpui rawh an ti lawk thei em em a ni. Tu ko mah kha a rih phah vakna tur a awm lo. Tunah hian Valuation Committee te dinin theihtawpin dik taka kan kal theih nan hma kan la chho a ni. Sub Register Office te kan thuam chak mek a, District Register, Sub Register 20 appoint an ni tawh a. Stamp Duty payment process te pawh tunah hian e-stamping hmang turin sorkarin hma la mek a. E-stamping pawh hi ni takah chuan kan hmang deuh rauh tawh a, a full fledged in kan la kalpui hlei thei lova. Hei hi a inkhai diat nasa em em mai a. Nasik, Maharashtra-ah kha stamp paper te kha zu lei a ngai a, vendor te hnenah stamp duty pe tur in an lei leh a, khatiang process kha Stock Holding Corporation of India nen kan indawr mek a, chak taka kalpui tum a ni. Tin, Pu Speaker, ram khalhtu leh leitute hian kan ram a len ringawt hlutna kha kan report thin a, building hlutna te kha kan report tel lova, heng te pawh a ram hlutna mai ni lovin building hlutna te nena kan kalkawp chhoh hunah phei chuan kan ram sum hnar pawimawh tak a ni dawn a ni. Pu Speaker, ka rei tawh lo ang. Member zawm tak ten thahnem ngai takin in vei zawng te, in zawhna te in han sawi a, a lawmawm em em mai a. Pu Ke Hramaw Palak bialtu in thahnem ngai takin fakna thu te in chhak chhuak a, phu lo hle mai la. A, fak ve thei a kan lo awm te nih chuan han lawm phawt mai la, amaherawh chu ka lawm kan tih rual hian mawhphurhna hi a sang tulh tulh mai a, a buaithlak viau a ni. Khang te kha a, ka rawn chhang nual tawh bawk a inti mai teh ang. Tin, Pu Lalrinsanga Ralte Serlui bialtu mla in ani hi ka tan ru riau mai a, kha ka thusawi pawh ngaithla na nge? A awmna hmun atang khan lo ngaithla se la. Vairengte leh chhehvel khu ka zu fang a, ram ve na khawp mai. Khaw pakhatah phei chuan Pu Speaker, pa pakhatin mittui tla chungin ka pu, ka kuva huan leh ka buh hmun biga ruk lai mai chu a samin min luah sak a, theihtawpa hum ka tum pawn khawnge i ram pass min ti a, ram pass phawrh tur ka nei si lo a ti. Khunglai kan ram ri vela a dai do a awm te kan lo ngaihsak lo rei mang e aw ka ti. Aizawl ka haw chho a ka officer rual ka ko khawm a, hun remchang kan en anga Vairengte Civil SDO hoin Kolasib SO leh helama hotu pawimawh te nen Tuirial Serlui bialtu mla te nen Stakeholders te nen Khulai ram chungchanga ram pass rang taka kan pek zung zung theih dan tur khu kan ti angai ni tiin tunah hian kan in ruahman mek a, kan Director pawh SO te zu tlawh tawh a, chung lai te pawh lo zu thli thlai pah teh kan ti a. Chumi chungchangah chuan kan House Leader kan Chief Minister hnenah report ka pe a, kei ai ai khan a lo ve a, a lo phawk chhah leh lutuk a kha erawh chu a phawk chhah dan a kha i ka sawi chhuak lo mai ang, a tha lutuk a, khulam tan thil lo awm tak a ni. Tin, Bilkhawthlir, Kharzawl ram sanghnih sawh sanghnih pathum a mi kha sorkarin SO ah a document kha a pe let leh rih a, heng te pawh hi kan lo en nawn ang. Tin, card sen chungchang kha a rawn zawt a, hei pawh hi nakinah i Pu Nguna te hriat duh te nen te khan kan chhang kawp ang a, Puaro hming leh a thorang bialtuin Government Ainawn veng chungchang a rawn zawh pawh kha sorkar hmasa hun lai daih Congress a ni tawh zawk maithei. Cabinet in khulai khu regularize nih rawh se a lo ti tawh a, amaherawh chu an implement chuang bawk si lo a. Hming te pawh han lam ila, ka secretary hmasa Doctor Eizal Thlangliana khan ka pu, hei hi Cabinet in a ngaihtuah that pawh ngai tawh lo, hun hmasa lamah khan an lo ti vek tawh alawm, kal tlangpui tur a ti a. Tiang chuan kan officer fel tak tak te rawtna hmangin Tunah khuan Ainawn veng a lo ni ta a, khung ram zawng zawng khu GAD ta sorkar ta a nih angin teh that hna thawh mek a ni a, ram pass lo nei tawh te kan zir chiang a, ram pass puitling, regularize, tlak te chu kan regularize vek dawn. Chu chu sorkar thuthlukna awm tawh a ni. Lung te pawh a chhe lek lek a ni. Veng mipui ten min rawn phone thin a, an awm ve tho sia, kan hnawt chhuak thei chuang si lo a, ram pass an nei thei bawk si lo a. An pa te an chan a, an nu te an chan a, an pi leh pu te an chan a, sorkar hian min hnawt chhuak dawn nge kan awm reng dawn tih pawh hre lovin rilru hrehawm takin an awm a ni. Tunah chuan thlamuang takin lo awm rawh se. Tin, hemi kaihhnawihah hian Zemabawkah sawn Riz mual a awm a, Riz veng Middle School veng nena inkawpah sawn Sangkhat Zakua 83 atang te khan an lo awm tawh a. Chhungkaw 130 chuang an ni. Pu Lalthansanga Constituency Aizawl East One ah sawn sorkar hmasa ten inthlan campaign laiin he inram hi kan tihfel sak ang chuan lo ti thin a, an tifel chuang bawk si lo a, an hnawt chhuak duh bawk si lo a. Keini sorkar chuan sawng ram nei zawng zawng saw ram pass puitling, ram pass regularize kan tihsak vek dawn. Thlamuang takin lo mu ve tawh rawh se. Kan hnawtchhuak ngam chuang lo nih chuan hlim tak leh thlamuang taka an awm dan tur kha kan ngaihtuah mai tur a ni. Tin, Pu Rohmingliana khan a bial lampanga hmun kilkhawr leh kawng laih avanga diak te an sawi a, then hlumah thlariat daih quintal 1224, bung hmunah thlariat daih quintal 650, Putlunga siah thla sarih daih quintal 3612 buhfai kan chhek khawl tawh a ni. Heti chung chung pawh hian harsatna a lo awm ngem chu kan hre lo a mawrh chu theihtawp kan chhuah zel ang. Tin, tlangah te an kal a, thingkungah te an lawn a tia nikumah kan infiam a, nangmah pawh lawn ve la ni mai lawm te kan inti a, a mawrh chu mah em chu lo lawn lo a ni. Hetiang hmun harsa taka awm te hi chi hnihin a awm a, E-post kan tih kut zungpui nem hrim hrim kha signal chhiat avanga an nem thei lo nih chuan DCSO te hriatpuina in E-post ti kher lo khan a tih thei a ni. Amaherawh chu thil buaithlak deuh chu tuna India sorkarin Ration card, NFSA la zawng zawng ten kut zungpui E-post an nem vek tur a ni a tih hi chu an nem ngei ngei kha ngai. Kha erawh chu a kal pelh theih loh a ni. Hei hi sorkar chuan BSNL lam te nen sawi ho in theihtawp in Mizoram pumah signal a that theih nan theihtawp kan chhuah a ni. Pu JJ Lalpek Luah South Tuipui khan kan hmalakna te a rawn sawi lang a, a fakna te pawh a rawn ti lang a, a lawmawm khawp mai a. Tin, ka sawi tawh ang khanin ration card senah hian tunah ration card 1744 awm tawh a, mihring 4,119 an awm tawh bawk a ni. Pu Lalramliana Pachuau khan website ah te min han fak a, tunah hian Mizoram Department website enkawl tha zingah a ti tha ber pangana kan ni mek a. Kan website te hi han en ula, vawiina min zawh tur tam tak khi chu in hre deuh nghal vek ang. Chutiang khawp chuan kan website hi a changtlung a, Right to Public Service Act pawh kha tha takin kan zawm a, service 25 lai kan pe a ni. Tin, Supply Department buhfai leina tur sum tla hniam in rawn sawi lang kauh mai te kha i bial mipui te hian mla hi lo thlang fuh khawp in ka hria, i mita fiah khawp in ka hria. Nikum lamah crore 200 vel kan budget laiin tunah chuan crore 180 ah kan tla thla ngam ta a ni, theihtawp kan chhuah ang. Pu Ramthanmawi East Tuipui hian buhfai tih to te kha Hnam run lamin an lo en a, a kalh zawnga tawng loh chuan mark tha lo deuh tura ngaih vang a ni, a ti vel mai mai a ni. Nimin piah a zun thlum a test a, 230 ni thin khat, 130 a lo nia. E, i buhfai enkawl dan a nih tha tak chu keimah ber hian ka lo thatpui a ni hei, ka zun thlum pawh tla hniam a ti. Chuvang chuan i a mipui rawkna, mipuite sum lakna tih chiam chiama tih vak chi kha a ni lova, i sum enkawl dan fel mi rethei te pawn an chan vo dik tak an chan theihna tura kan beih mekna a ni. Moral reform tih laia kha in thinlungah khan min lo ziah ngheh sak teh u, chu chu kan tum a ni a, mnf sorkar pawh khan tih ngei ngei a tum, inthlan a hnai tawh siah. An ti ngam ta lo tih tawngkam chu hmang lo mai la, an ti hman ta lo a ni. Sorkar zui leh se chuan an ti ngei ngei ang, zawi tein ka sawi nih chu. Lunglei West bialtu Pu Ti Lalhlimpuia khan dar hnih PM khan te han ti la, a rawn ding a. Engtin nge kan ram hi mahni ke a din ve ang tih lam hi House hian kan va han sawi tam lo em a rawn ti te kha. A va lawmawm em? Khatiang kha he House member te hian kan ngaihtuah dan tur a ni a. Centre puina chu kan mamawh ngei ang, amaherawh chu Centre dependency khu kan ti tlem tur a ni. Union Home Minister ka zu hmuh ve te khan a bula ka thut lai ngei khan ka inseh ruah, inkhawngaihna hi chu ti em em hi chuan kan va han dil reng dawn lo em aw? Tiin Mizoram ka haw a ni. Chuvang chuan mahni Finance Commission an lo kal te pawn buhfai enkawl dan kan ti danglam tih an hriat te khan sawi nuam an ti em em a ni. Legal Metrology te pawimawhna te a rawn sawi a, kha kha kan thuam chak zel ang, theihtawp kan chhuah ang. Pu Lalrintluanga Sailo, Dampa bialtu in card var tihpunna kha a let 200 a tih kha chu a a sawi Huang ve deuh a ngai mai la, khatiang kha a ni lova, ka sawi tawng khan mnf in Buhfai quintal sang ni 90 kha 22 leh dulia tih sal an tum kha 81 percent a ni a. Keini chu card var punna cheng 30 leh card sen punna cheng 20 khaikhawm hian 70 percent in kan tipung a ni. Pu W Chhuanawma Tuichang bialtuin ram teh tura insenso ngai leh nghah rei ngai lutuk a rawn tih te kha tun atang chuan a awm lo tan dawn ta a ni. Tin, Khawzawl bikah mai ni lovin Khawzawl Saitual Hnahthial te tunah hian staff pasarih theuh pe turin ruahmanna kan siam a, a rang thei ang berin hei hi tihfel theih kan beisei a ni. Pu Clement Lalhmingthanga Champhai South khan White Bridge chungchang te rawn sawi a, Champhai South mai ni lo khan White Bridge tha lei tur hian Saski ah proposal kan submit a, hei hi a rawn hmin mai ang. White Bridge tha tak tak nei turin ruahmanna kan siam a, tin Keifang tlangah ih Revenue Office sawn tum a ni a, hei hi a ti a, a hma pawn mi hrilh nasa tawh a, Pu Speaker, Office sawn hrim hrim hi kan tum lam a ni lo va, a hun hmasa lama ka rawn sawi tawh ang khan Revenue Administration hi DC nena kal kawp ngei ngei tur State ti tha te pawna an lo chin than a nih avangin khami kawng kha zawh hi a tul ve dawn ta a ni mai lo maw tih ngaihtuahna atanga lo chhuak a ni a. A bial chhung mipuite rilru hrehawmin lo awm lo phawt mai sela, kan House Leader te nen te pawh kan la sawi ho anga ruahmanna tha a awm tur a ngai la a tha awm e. Pu Lalzirliana khan a bial chhunga Oil Depot lampang ang chi te eng eng emaw te khang te pawh a rawn sawi a, ani pawh khan buhfai 100% in a punga rawn tih kha a inhmeh lo ang reng mang e aw ka tia. Han chhut chiang se chuan khatiang khan a ti chiah lovin ka ring a, eh a pun danah kha formula chhut dan deuh awm ve a ni tih lai te pawh kha min lo hriat sak sela ka sawi tawh kha. Legal metrology thuam chak a tul zia te Khang te pawh kha a rawn sawi a, tin kan House Leader khan oil tih phun chungchang a rawn sawi kha chu a rawn react tawh a, oil tih san lamah kha chu keini revenue lam khawih a ni lo a ni. Tin, kan House Leader khan a rawn sawi tawh a, Mamit Revenue Office ka zut lawh tawh a, engkim mai kha chhe em em vek a ni mai. Tunah chuan a tha em em vek tawh dawn. Saski atangin pawisa pawh min pe tawh. PWD lamin building mawi tak sa turin an design mek a ni. Pu V Malsawmtluanga, Pu MST-a Lunglei North bialtu in Land Bank chung Land Bank te pawh aniang a, khami kan kalpui periodic pata ah min a ram kha a then sawm dawn chuan LSC a leh dawn chuan 140 a surrender tur a ni tih hi kan House Leader pawh hian review kan neih ah te pawh a sawi tawh a, he thil hi Pu Speaker kan sawi fiah lawk a ngai a, hnam hnuk kan ram kal zelna atana pawimawh a ni a, rilru ah chuan. Ram enkawl tha, 100% a an ram enkawl tha te, tin an ram vantlang tan biakinn sak nan kawng laih nana lo sacrifice tawh te hi chu ngaihna thiamna pek hi a tha khawp in ka hria. Amaherawh chu ram kan inpe zung zung mai si a, periodic pata zau pui pui biga 20 tih te kan nei zung zung mai si a, surrender portion ngai lovin sorkar in a kalpui tawh dawn kan tih chuan Mi hausa hian ram an lei nghal chum chum ang a, rei lo te ah surrender a ngai dawn hleinem an tiang a, kan ram hi lei zo mai ang. Kha ka ven tel ve deuh tho a ngai si a, chumi rual chuan kan Land Bank enkawl dan te, hun hmasa lama mi te atang khan Land Bank ah hian ram tam tak lo nei tawh tur hi Land Bank ah ram kan nei tlem em em lei si te hi ram chungchangah eirukna a tam a ni. Keini sorkar atang chuan hetiang mai maia lo hleh ral mai mai tuten emawni an ram an surrender a, 40% an surrender a, sorkar hriat pui mang si loh khan khang ram kha tuten emawni an lo inpek darh khaw lo zo a, Land Bank tha tak tak nei tur hi kan nei lo a ni. Hei hi ka officer te pawh ka sawipui nasa tawh a, theihtawpin rintlak takin, transparent takin Chief Minister pawn a dawhkan atanga tun thla chhungin Land Bank thar engzah nge awm? ti a. A lo hmeh chhuah zung zung theih turin hengte hi kalpui kan tum a ni. Tin ka sawi tawh ang khan Permanent Fair Price Shop te pawh kalpui kan tum hei hi i kan sorkara kan hotute pawn min lo ngaih pawimawh sak se. Pi Prova Chakma Uas Tuipui khan bialtu khan Godown sak mek sak mek chungchang te a rawn sawi a theih tawpin kan en zui ang. Tin i bialah mi harsa te te ten i ration card var tih to an lo tuar tih te ka hriat Ka hre daih tawh tho va, he house ah pawh hian i sawi tawh a, pawi ka ti em em a, Pu Nguna zawhna te pawh kan chhang tel nghal ni se. October ni 31 ah Chief Minister in a puang a, TV ah te puang dum dum a, chanchinbu ah te chhuak a, DCSO te pawn thuchhuah an siam a, a tumah indem vang lam ni lovin information hi mipuiah hian a chhe lam hi chu thleng chak viau a, a tha lam hi a lo thleng muang deuh aniang a, kan thiam lohna awm a nih pawn kha kha min hrethiam tur leh card senah kg 20 a khul tur chi kha sorkar hi a thil phal tak zet a ni. Kan tum ber chu he state ah hian he mite chu chhungkaw dinhmun tha, above low income group, chhungkaw nuai thum sing hnih an awm, a bak nuai riat sing ruk vel chu low income group an awm tia data dik kan neih duh vanga he thil hi kan ti a ni tih te pawh min hriat sak ula. Tin, monsoon stock atan godown mamawh belh thu te pawh i rawn sawi kha kan lo en nawn ang a. Tin, house pass kalphung, House pass LSC leh harsa i tih te pawh kha tun kan sorkar hmalakna hian a rawn cover vek a ni. Pi Beryl Vanneihsangi nula Beryl Vanneihsangi, Aizawl South Tree khan bifurcation of Aizawl North and South te a rawn sawi a, tin empanel of survey firm bakah hian licence surveyor te pawh chhawr hial kan la tum a ni. Licence surveyor hi Karnataka te pawn an lo ti a, min hrilh dan phei chuan licence surveyor kan tih dawn hian Revenue a kan surveyor te hi office tual an nuar an ti. An thuneihna an laksak dawn khan an hria te pawh lo ni ve awm e. Thil tha a lo thlen dawn hi chuan eng emaw sut hi chu lo ngai a ni. Heng kan empanel farm bakah hian licence surveyor, IMC in engineer a ruai ang chi model ang deuh hian heng te pawh hi kalpui kan tum a ni. Rintlak taka a kal lo a hlau hle a, khang te pawh kha rintlak taka kal theih nan kan bei chho vang a. Tin, Suamitva. Khami kan sawi tawh kha Sialsuk bik kha resurvey kan ti mek a, kan duhsak khawp mai che. Tin, nula Beryl-ina a rawn sawi kha lawmawm ka ti a, he house hian he ram hi mahni ke a din theihna tur lam hi kan vei tur a ni. He hmalakna hi kan ram tana tha a ni a rawn ti kha ka lawm hle mai. Tin, Pu K. Laldawngliana Tuirial bial in bialtu in, Pu Dawnga hi tawngtai eng emaw ah te hian a rawn che tha thin khawp mai a, a thusawi nen pawh hian inhmeh ka tia, i ram lo awm te pawh a lawmzia thu te Suamit va avanga i thingtlang khua huan lo ram ni lo anmahni in dinna zel a kha GIS in satellite chakna hmanga ti mai ang thiamna hmanga tih zel kha a ni a, tunah hian mi engemaw zatin Swamitva card hmang khan loan te pawh an la tawh a ni. Kha ka theih tawpin kan rawn ti zel ang a, tin Kawnpui Civil SDO te pawh Sub Registrar angin kan appoint tawh a, khang te pawh khan hma kan la chho zel ang a, Revenue thil reng reng a Director va kal zel kha a ngai tawh dawn mang lo. Hmanah chuan kan ti thei tep tawh a ni. Periodic Pata renewal chungchang pawh hi ka officer te ka sawipui nasa viau, enga tinge muan em em, enga tinge harsat em em, an ram kan cancel pawh ni chuang si lo, tianga renew theih mang lo a kan dah reng hi a dik lo kan ti a, keimahni level ah pawh hei hi kan lo sawi nasa khawp mai. Tin LPG bottling plant te oil depot te i i rawn sawi a lawm a, tin Kolosip DCSO awp kawp tih te pawh hei kan Indaih loh vang a ni. Tunah hian transfer and posting kai sang ten awm a, hei chu kan ching fel thuai ang. Tin Kawnpui lungdai vela supply inspector, store keeper fel lo deuh ai hriat te pawh kan rawn en ang. Tin, LZ zui sina buhfai an supply dan chungchang te pawh kha nikuma January thla vel kha chuan eng takah chuan kan mang ang a ni. Sangthum Zali leh Dulia buhfai supply tur kha a zawnin kan zawng a ni. Chung zinga tlawmngaih chu a rawn supply ve tlat kha LZ zui san nia. Kan mang ang lutuk a buhfai sem tur nei lo mai dawnin kan hria a. Chief Minister phalna in limit tender kan ko a, farm pakhatin 3000 sawmngain an chhang a, Chief Secretary khan Mamco fail na reng an supply theih lohna reh hi chuan ka pe ngam lo a ni tiin 3000 leh Duli kha an pawm ta lo a SPIB khan LZ Zuisin 35 sawmnga chhan a si avang khan a dang ho kha a ai sang vek an ni bawk si a, an thlang ta a, March thla thleng hian thawk dawn a, tunah phei chuan Mifco hi kan supply tir tawh a, chu mai ni lovin. Bharat Rice te la lutin theihtawp kan chhuah a, tin, Mizoram ina OMSSD, FCI buhfai man tlawm 2000 250 kan lak theih kha Mizoram quota mai ni lo, state pawn lam quota te la turin kan bei a, kan tang khawp mai enge kan an dawn chu ka hre lo a. Pu Engineer Ginzala Champhai note khan buk dik chungchang te leh kum khata buhfai mana kan sen te. A ani kha chu rawn sawi tunlai ang reng khawp mai a, chhiah pek auto debit te kha rawn tia a changkang khawp mai. Khatiang thleng tur khan theihtawp kan chhuah zel ang. Kan pawisa senso chu a tir lamah khan ka sawi tawh a, Pua Remchakma Tuichawng bialtu mla in kan hmalakna te tha a rawn ti a, ama hote pawn thil kan ti ho tawh a, tin kan Chief Minister khan oil leh gas agent leh khang vel kha a rawn react tawh a, kha kha a sawi ang khan department lam pawn kawng a awm em tiin IOCL lam te nen te pawh kan lo en ho ang a, a supply department thu khan im tlat lova ih company lam thu te a lo nih bawk si avang khan khang kha min hriatpui dawn nia. Tin, Pu Ke Laldawngliana kha a sawi that tehlul nen mipui atangin chhiah kan khawn a buhfai atangin ti tel kha chu i inhmeh lo tlem in ka hria. Pu Lalchhuanthanga South True mla in a vei zawng te thahnem ngai takin a rawn sawi a, Oil Depot thlen chin te pawh kha kan sawi tawh a, Mualkhang Bottling Plant te, Oil leh Gas tih cheng pen te a reh deuh ruih mai rawn tia, kei chuan ka confirm ngam lutuk lova amaherawh chu lo tlem deuh tawh a nih chuan a lawmah ngai ila. Tin, buhfai tih ching pen hi truck truck driver te tawngkam mawi lo a ni lo a nia, min lo hrethiam thin ula heng hi thil kan sawi fiahna a ngai thin a. Godown thlen hmain buhfai an lo siam a nih chuan buhfai khan a dik taka an lo receive tawh dawn avangin awmzia awm dawn chuang lo. A ruak an tlan luh chuan a ruak khan receive dawn ni mai. Godown kha dik chho mek a ni tunah hian kawng laka in check vak vak kha kan ti seng tak tak bik lo. Tin, Mualpui. Check box zau te pawh fact finding team kan din a, tunah hian kan zo tep kan tih tur kan zo tep e. Claim and object hi mi sawm vel la tih loh kan nei a, hei tun karah hian report kan zo ang. Pu Lalmuanpuia Punte hrang tur zo a ni pawh midang sawi sa te a rawn sawi ve te pawh awm a ti mai ang. A subject kha inang deuh thum a, empanel farm chungchang te. Pu Speaker khawngaihin Ka zawhna kha min la react lo tlat mai. A englai nge kha? Khulaia lei min avanga tute kha mah kan hna lo kha, LSC leh Aspas kha. Ni e, kha kha i theihtawp kan chhuah a, DC lam ten tunah hian an en dik chho leh mek a ni. A lo inchiah rei khawp mai kei pawh hmunah te ka va kal a, khang lai fel lo te pawh i revenue lam te pawn tunah hian kan en chho mek bawk a ni. Hei hi i a nangmah nen te pawh duh leh kan house pawn lamah te pawh kan la sawi ho zel ang a, a fel hma theih dan tur kan ngaihtuah tlang dawn nia. Pu Lalmuanpuia Punte in Mau Mual chungchang i rawn sawi kha pawimawh khawp mai a. Pamra ho in a 1986 a hnam sipai te Mizoram a rawn chhuah a khulai ram khu pek an ni a, an ram chin fel hi a muang ang reng khawp mai a, kan han sorkar a hei. Kan han ching fel chho dawn a, November ni 22 leh nikum December ni 22 inkar khan sawi fel duh nei, eng nge ni, representation nei duh, report theh luh duh tan hun kan huat thla khat chhung tunah hian kan ching fel thaw khat tawh a ni. Tin, Pu Speaker, Pamra te hi kan Chief Minister hnenah an kal a, kan Chief Minister in UDNPA Minister Pu K Sap danga phone a, Pamra te thil thlen hi Lo ngaih pawimawh hle, lo ngai pawimawh hle teh. Khulaia an sum mamawh kawng han laih leh belhna tur pawh UDNPA lam ten sum te pawh lo pek bel ro an ti a. Pamara te hi kan House Leader kan Chief Minister bawk ni bawk leh zpm sorkarah hian an thlamuang hle a. Khulai Maumual plot eng emaw zat la awlah khuan Pamara te office tur, an museum tur eng emaw ni te pawh hi Pek duhna thinlung kan nei mek a ni. Pu Aw, Pu Muanpuia khan ramri hrula lei let nei kan sel tih lai kha chu tlemin a subject kha sawi ho ngai deuh niin ka hria, ka sawi zui thui lutuk lo mai ange. Pu Robert Romo Rawite hachhek bialtu hi a kan fiam na deuh thin a, tun tum pawhin fiam ka duh a. A hmuiphun leh aw in mil lo an tih ang deuh hi nia. Nikum March a house a kan awm ho khan pawnah sawn thianpa ration card card var mani en nawn tur hi chu tha ka ti khawp mai. Mnf sorkar lai khan ka rawt thin a an ngam lo va a ti a. E va lawmawm em ka ti a Synod a kan kal pawh khan ka sawi lan kha maw. Hnamrun mei veng mah mah deuh a mi kan ti ni. Tin Phuldung sei lam chu i chhuah lai mawni khan a tih lamah ka lo sawi tawh a, kan mite kan lainat sorkar in tih nat a maw, kan citizen te chan tum lam a ni lova, sorkar kalphung Ration Card Management System te lo that tawh em avangin Mizorama buhfai an dawn theih kha lo tam zawk bawk si vang khan anni pawh i kan ngaihtuah zui zel anga a theih phei chuan i hoin khung lai te pawh zu tlawhin mipuite thlamuan tur te pawn la zu kal ila a tha awm e kha a rawn hmet sen leh tawh nia. Nge Pu Speaker nge nakin a i sawi zawhah kan Rawn sawi fiah deuh anga kan zawhbelh dawn che em ni ang? A, zawhbelh A chhan chu a pawimawh em a he hnam, he hnam hi issue hi. Hei hi kan hria a. Kan Minister zauawm tak hian thil hi hre lo niin ka hria a. Hnam hi issue han tih chiam tur pawh a ni lo. Kan House Leader zauawm tak CM nen hian phunphan takin kan sawi tawh a. Heng mi 85 te hi manual ration card kan pe vek. Manual ration card kha An chanvo a ni lo va. Heng mi 85 te hian online in Aadhaar nen an ration card hi an link thlap tawh a. Chuvang chuan a sawi zawh a maw? Awle, ka lawm e a sawi zawh ka sawi ve ang. Mizorama ration card an awm duh chuan Tripura khan an in delete a ngai. Chu bak chu kawng a awm lo. Tin, kha bak kha a tih theih loh, a awm kawp theih loh. Tin, NFSA NFSA Rule 2005, 15, Number 9, Clause 6 hian ration card hi identity leh residential proof ah hman loh tur a ti. Residential proof dik tak chu voter ID te pawimawh zawk. Kan unau Manipur ami te pawh Mizoram an lo kal hian Mizoram ah ration card an nei thei. Mizoram a ration card an neih khan Mizoram citizen an tih an ni tihna a ni lo. India khua leh tui mite chu One Nation, One Ration hmangin khawi state ah pawh ration card an nei thei. Kan mi leh sa te kan voh em em a ni. Pu TB Silven chhungah West 2 mla khan Empanel farm te that zia rawn sawi rualin fimkhur ngai te a rawn sawi bawk a. A thusawi kha kan lo hre reng ang a, kan chet sual hi keini pawn kan hlau va. Thil tha tak hi mipuite min dem let leh theihna a nih te hi ka hlau a, chungte chu ka officer te bulah pawh ka sawi nasa em em a, Legal Metrology te Essential Commodities Act bawhzui chungchangah pawh khan theihtawp kan lo chhuah ang. Pu Doctor K. Beichhua, Siaha bialtuin DILRMP chungchang a zawhna kha chu tir lamah khan ka sawi tawh a, Land Record nuaih thum sing ruk vel kan tihfel thawh thu te, Kha kan chhang tawh a. Tin, Pu Beichua hi fak awm ka ti khawp mai a, kil hrang hrang atanga thil ngaihtuah chi a ni a, thil kan tih hian side hnih a nei a, a that theihna lam a awm a, a that loh theihna lam a awm bawk a, a ti te kha a fin thlak hle in ka hria a. Heng empanel farm kan hman te pawh hi kan fimkhur lo va, empanel farm te khan thil tihsual phah nan te lo hmang a nih phei chuan a tha lo hle a ni. Tin, Pu Speaker, kan fimkhur zia chu he house zawng takin kan sawi teh ang. Empanel farm te kha sorkarin rate mumal tak a siam a, ram an va teh hnen atangin direct in pawisa an la dawn lo. Ram an va teh sak te khan sorkar treasury ah direct in an thun ang a. Ram an teh zawh hnuah 50% emaw dan ina a tih a kha ram neitute khan sorkar ah online in an peng a. Sorkarin empanel farm te hnenah a pe dawn chauh. Direct in empanel farm te khan sum Mipui hnen atangin an la dawn lo a ni. Tin, a rawn sawi fin thlak deuh mai chu card sen chungchang kha a ni a, card sen hi card sen ang vel hian buhfai hi lo card var man hi lo up se a lo dik tawk vel viau dawn ni a ti a. A up lam hrim hrim kha kan rilru ni lova, ka sawi tawng khan kan economic status kan khawtlangah hian he mite chu ULSTB's family Kam ding an ni tih boundary hi fel takin awm ve tawh rawh se. Mi hausa zawk ten mi rethei te chanvo, BPL chanvo, kan it zel a, mi rethei ten an chanvo an chang lo va, chuvang chuan demarcation mumal tak awm se tihna avangin he thil hi kan siam a ni. Pu Ngu Lian chunga Lawngtlai West bialtu mla in thahnem ngai taka a thil rawn sawi te kha a then chu kan react tawh a, tin a thil rawn sawi pawimawh deuh mai chu, Ration sem hi a va tlai thin ve mawle tih hi ni. Ka officer te pawh kan ko khawm rap rap a, ninga hmain sem ang u kan ti chiam thin a, kan ti hlei thei lo a ni. Tin ni kumah thla thum chhung lai mai rel kawng a chhia, khami ah khan FCI in an buhfai stock zawng zawng kha sem ah an lo hmang sia, tunah hian a in recover chho leh mek a, kan tang viau a. Tin nichina kan sawi tawh ang khan Ration Card Management System te, Food and Essential Commodities Assurance Securities, Target Fees an tih te, Aadhaar Enabled Public Distribution System, AEPDS, kan tih te, khang kha a kal rual vek a ngai a. Vawinia Putlunga siah min buhfai a la a. A lak kha a centralized system khan a lo record a, Mizoram pum mai ni lo central nen khan kha data kha a dik thawkhat a dik e an ti a, an tih rual vek te kha a lo ngai khang khan hun te a lo duh a, staff thar te pawh kan han la thin a. Tin Pu Speaker, Buara bag dah let chungchangah hian keimah ngei pawh min bei nasa a, kan House Leader nen hian Buara te min hak tir a, social media kan lar dun khawp mai a, a he thil hi rawn chhuah dan hi ho ang reng siah. Mahse rawn rik chhuah leh dan kha Opposition ho tan vawm lung perh lung tha tak kha ni leh lawi bawk siah. A buaithlak ka ti khawp mai a. A rawn rik chhuahna chhan chu retailer te khan sorkar kha min vau ti ti ni. Buara rihna hi godown a in cut loh chuan buhfai kan sem lo vang tiang deuh khan min rawn vau ti ti a. Ka officer te nen khan an in be rem fuh ta lo va. Mi hnena buhfai in pekin buhfai rihna kha kg thumah te, kg liah te, gram gram zanga ah te in chhiar tho a, buh mipui hnena buhfai in pek dik loh phah nasa lutuk. Buhfai rihna kha mipui buhfai lakah khan in chhiar tel a, chuvang chuan godown atangin a rihna gram zanga 80 hi kan cut ve tawh ang tihna vel boruak atanga lo chhuak mai a ni. Sorkarin i buara ip kha kan it chiam lam pawh a ni lo. Kha kha thil awmzia a ni a. Tin, Pu Nguna khan a pawisa zat te an khul ve nawh tawhna te kha engzah nge i rawn ti a? Nuaih hnih 1755 kan dawng tawh amarawh chu sorkarah a head mumal siam a la nih loh vangin hei him takin kan kawl tha rih a ni. Tin, land lease hi hawh theih hralh theih tih te kha a inzawt a, tlawh deuh nei ran hian thil hi. Speaker khawngaih takin Buara chungchangah khan thingtlang godown-a hnawk deuha awm te kha khatianga a lo chhuah danah khan nih chuan sazu te paw'n a ei chhe mai mai tho a, a pek let leh mai sela a tangkai mai lawm a ni le. Sorkar khan chuti takin a ngaihlu teh chiam chuangin a lang chuang si lo a, thingtlang entirnan kan bial ang tui thum hnar tih te khatiang khawte khan chuan buai hnawk sak khawp mai. Awle, ni e, ka sawi tawng khan Tun atang chuan Zoram mipui ration khul ten buhfai rihna kha lak tel tawh loh tur a ni. A bak kha chu sorkar in a rawn ching fel ang. Buara, buara rihna kha, buara rihna kha lak tel tawh loh tur. Chu awmzia chu kg nga la tur chuan buhfai dik tak kg nga la mai tur ni. Buhfai rihna kg hnih an chhiar tel khan kg thum chauh buhfai an hawn a, kha kha buara aw kan hmanhmawh ta deuh nge maw ni. Tin land lease tih hi a hralh theih hun bi neiin Land lease chu mimal tan erawh chuan ni lo, kohhranah te company ah te ih khatiang ang chi ah khan land lease hi kalpui a ni. Entir nan i land lease kha oil company nenah pawisa in kum 50 tan pawi hralh thei, after 50 years ah i tan ni leh dawn tho tihna a ni deuh ber mai. Pu Speaker, sorkar mimalin land lease chu nei thei mi sorkar te leh NGO te A nih loh chuan company te maw nih loh chuan mimal in leh chu nei thei a mi? I ramah khan petrol pump an rawn siam dawn ta, kha kha company hnenah i lease thei tihna a nih chu. Company khan periodic pata maw LSC nei thei lo. Kha kha chu private thil a nia, sorkar ka zawh taka chu revenue department in lease a tih a kha a hralh nge ni a, a hawh tir tih a kha ni ka zawhna chu Pu Speaker. Kha kha chu sorkar ram a nih kha chuan dan angin sorkarin kha kha chu a kalpui mai. A kalpui taka chu a hralh nge a hawh tir? A, a hawh tir a, amarawh chu hawh tir man kha. Aw, a hawh tir man kha chu list man kha chu a chawi ve tur chu nia. A ni mai. A hralh chu ni lo a, a hawh tir a ni tih kha dik mai lo a mi? A pawm dan hrang a awm e ti mai ang aw. Umm. Awle. Hei Pu Lalchhandama Ralte Tuivawl bialtu Opposition Leader in thahrem ngai takin a rawn react hlawm a, ka lawm hle mai a, ani hi Hrangbana College a kan senior thin a ni a, kan u em em a, kan thusawi te hi chu a tan chuan huat tur hi a awm theih hi ka ring lo va, thinrim takin min ti pawh ni se keini hi chu kan thinrim ve na tur pawh awmin ka hre lo va. Amarawh chu ka sawi tawh ang khan i card man kan han en nawn vel a, mipui rawkna han tih vel hi chu a inhmeh chiah lo deuhin ka hria. Aw, tin Phuldung sei lam te pawh kha rawn sawi a, kha erawh chu sawi tam tawh lo mai la, home delivery, online booking, Mizoramah hian gas agency 53 an awm a, home delivery hi la tih lohna veng te awm mahse ti mai ang a district angin. Chung chu a district ang khan an duh lo na te pawh awm a ni. Tin, Mualkhang leh Old Depot tih te kha chu kan sawi tawh a. Tin, Monsoon stock pawh tunah hian kan inhriat dan chuan Monsoon stock ah hian 35% vel kan achieve tawh a ni. Tin, Land Revenue Settlement ah khan kan House Leader khan a rawn react tawh a, react tawh chin kha chu ka chhang lo mai ang a, Progressive Tax chungchang kha chu ngaihtuah mek a ni. Uluk deuhin hei hi chu kan ngaihtuah a, kan ngaihtuah chho zel ang a, i ram te pawh a that zia te pawh i rawn sawi a, kan lawm khawp mai a. Tin, heng farm te hi an rin tlak em, an tha em i tih pawh ka sawi tawh ang khan tha taka hna an thawh theih nan theih tawp kan chhuah a. Authorised land valuer hi engzah nge kan neih tih hi Revenue hian chutiangin a nei hran lova, tunah hian Land Valuation Committee a din a, khang khan An ngaihtuah dawn a, tin Aizawl North leh South bifurcation kha Aizawl North lam sawh kan thuam thar nasa a, Assembly session zawh remchangah kan Chief Minister hi hawn tir kan tum a ni. Pu Speaker, he House zawm takah hian. Khawngaihin demand pass. Pu Speaker. Ngaw rawh, ngaw rawh, ngaw rawh. Khawngaihin demand pass hi din hma khanin. Member hian eng emaw sawi loh theih loh nei hian a inhria a, minute hniah khung len tum se chuan kan minister in react pahin pass rawn dil se la tha nge aw. Chuan. Pu Speaker ka lawm e ni e, kan hriat tlan vek pawh hi pawimawhin ka hria a, kan minister zawm tak pawhin ngun takin min lo ngaihthlak sak sela ka duh khawp mai a, one ration, one nation, one ration tih te hi a idea hi tha khawp mai a, Zampui Phuldungsei khuan One nation, one ration tih te a nghak hlel tu an ni. Tripura lama ration a an awm pawh khu pui tia kawng te hial zawh a Mizoram ah kan awm duh tia he RCMS a lo chhuah tirh pawh a sorkar hmasa ten ngun tak a ngaihtuah a Congress hun lai atangin mnf hun lai ah pawh i he online a Aadhaar a Thun pawh Mizoram sorkar hi kan ni hmasa a, Tripura lam chu an buang zawk a, offline in an awm a ni. Chuvang chuan chutiang situation a RCMS implement hnuah pawh thil a awm a, Mizoram sorkar ah, Mizoram ah sorkar thar a lo ding a, 20 sawm, 20 sawm, 2024 March, April, May vel khan, Awm double an ni tih kan official ten an hmu chhuak niin a lang a, an delete ta mai a ni. Pu Speaker, kan sawi tawh a, ngaw rawh tawk viau lo maw? Ai tawk lo. He? I mi thi leh dam kar, thi leh dam kar han tih chiang kha dam thil a ni a, chuvang chuan khatia nuai liam mai chi ni lo. Tawngkam thiam a, tawngkam thiam a mi mi rilru hi dam mai thei. Technology thil a ni, tawngkam thiam thil pawh ni lo. Pu Speaker, hemi hlim hian kei pawh Political adviser chu CM ka nih angin a hlim chhawnin a hmunah ka zu kal a, kan sawi ang vak vak hi a ni chuang bik lo. Ngawi rawh, i kal pawh a kal ta. Pu Speaker, CM adviser zawng taka kal pawh kha ka hre ve a, a ti beidawng tawk lek a ni. Chuvang chuan. Pu Speaker, a zawhna chhan a ni tawh a, khami kha debate na hmun tur a ni tawh lo a, why not progress a ni tawh a, khami kha chu ni tawh lo a, ka ti beidawng ka a beidawng tawk lek a ka kal ka kal a, tih dan tur zawk sawi a ngai tawh lo va, hmun hnih an awm a, an an ti tawp a ni mai. Ni lo. A ti tawp tu a ti tawp tu ka ti lo. Minister in a hria a tih dan tur kha chu minister in a hria. Mizoram sorkar hian a tih dan tur chu minister in a hria. Hei hmun hnih an awm a, keini a neitu te duh danin an Aadhaar nen an personal identity an Aadhaar chu an Aadhaar nen kan zawm thlap tawh a, Aadhaar nen a zawm ve lo Tripura lam hi in ti tawp tur a ni tiin Mizoram sorkar hian a ti tur a ni. Chu chu thudik a ni. Chuvang chuan chumi ti lo chuan Aadhaar nena dan Aadhaar nena dan dan ang thlap a zawmtu zawk Mizoram sorkarin ngatinge dan anga an zawm zawkna state hian a ti tawptu ah kan tan dan lo anga ration card lo pe tute A tawk e, i question a chiang a, tikhan Pu Speaker. Awi, i i question a chiang e, Minister in react se, umm a tawk e. Aw, zawhna i zawt tawh a, zawhna kha a zawhna kha a chiang tawh e. Aw, tikhan kan kan Minister kha react se la, i duh tawk ang. Awle. Awle, kan Minister i sawm ang. Pu Speaker. Chhunzawm rawh le kan Minister Pu Speaker, awm tak kha. Phuldungsei mipuite hi Mizoram sorkar hian a hre reng a, a ngaihven a ni. India ramah kalphung technology te a lo changkang zel a, Aadhaar khawi state ah mah a awm kawp theih tawh lo a ni. Mizoramah an awm reng ang a tia, Mizoramah an awm a, Tripura leh an awm kawp vangin a ni e. Delete chuta Tripura zawk kha delete tu tur an nia lawm. Chu action a chu Pu Speaker khawngaih takin kha a zawhna kha chhan a ni tawh a, kha a zawhna kha a duh a nih chuan House pawnah duh leh i mumal taka la chhanna zawhna dang pawh la siam ni sela statement siamna hun ni tawhin a lang lem lo a, Thil dang member an ten kan mamawh nghak dang a ni. pawh ka zu collect tleuh ka tih beidawn tawkna ka hre lo. Zawhna ni e, kan member Awle, kha Pu zawhna Speaker. kha khawngaihin i zawhna kha a chiang a, chu chu kan minister in react sela. Pu Speaker, Mizoram ina. Pu Speaker, react tlak pawh ni tawh lo. Aadhaar seeding kan tih kha kan technology hman kha a lo changkan zawk avangin Pu a awm Speaker, kawp kha kan house RCMS a then in hi chu a hmuh. Kan expand sangaiin ka hria, kan house tawngkam atan mawi lo deuh te pawh awmin ka hria a, a then bik a kha chu A mawi lo tak kan tak a expand awm a, sila thain ka hria. chuvang chuan vai pai mai tur. Pu Muanpui pawh khawngaihin Pu Speaker phalna in ka sawi Pu Chhantea pawh i team bet kha i team kha khap ve rawh. Aw, kan lo khap mek e. A tawk tawh e kan te hei a thu tawh a nia. Keini chu chuvang chuanin Pu Speaker House ei kaihhruaina kan lawm a, zahawm taka min kaihhruai zel pawh kan duh e. Aw Pu Speaker. Minister i ngaithlang aw. Nichinah khan ka sawi tawh a. NFSA Tripura pek aiin Mizoram NFSA buhfai quota pek hi a tam zawk. Chuvang chuan Tripura a awm Phuldungsei mite Food Civil Supplies Tripura i RCMS a awm te kha in delete sela engtik lai pawn Mizoram ah an Pu awm thei Speaker a reng a ni. problem kha a lam Pu an sawi ta Speaker hrek a ni. a problem a man a An problem mahni a an man in delete lutuk thei lo an mahni nangmah an in han delete sawi thei lo buai lawm le tum a ni sorkar kha sorkar sorkar chakna thil delete tih tir a ang ngai. an I Tripura opposition sorkar rilru i chuan an tibuai delete mai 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 lo ni ang kha. disputed Chuvang area chuan ah an puang disputed tlat a ni a, alawm. hun nia awm khawp thei ni lo vai pakhat zawk an delete. Mizoram zawk khan ka ti kan delete, Tripura zawk kha delete turin kan phut dawn lo ami? Kan delete a ni lo. A technology khan automatic in. In delete, System in in a delete delete ni a nen ni, lam hi system in a a delete, software pawh ka kawl reng. system in a delete alawm. Awle. Tunah heta sawi fel chi pawh ni rih I chiah lo din e. peih chhung ka ding peih nia. Minister i ngaithla ang aw. Pu Speaker, heng demand number parukna, Land Revenue and Settlement, cheng vei bel chhe 36 nuai 50 pariat sihnih 30 leh demand number sawmpasarihna, Food Civil Supplies and Consumer Affairs, cheng vei bel chhe 278 nuai 68 singriat, a vaiin cheng vei bel chhe 315 nuai 27 30 te hi he House zahawm tak hian min pass pui turin Ka rawn ngen e. Awle, tunah chuan Minister zawm tak Pu Bilal Chhanzovan a demand te pakhatna, demand number six, Land Revenue and Settlement, Vaibel chi 36 nuaih 58 singhnih leh 30 pahnihna, demand number 17, Food, Civil Supplies and Consumer Affairs, cheng Vaibel chi 278 nuaih 68 leh singriat. A vaiin cheng Vaibel chhe 315 nuai 70 nuai 27 leh 30 chu House ah pass a rawn dil ta a, remti piangin remti tih ula, remti lo kan awm chuan remti lo ti ila a lawm awm e. Kan Minister zawm tak Pu V Lalchhanzova demand chu House in lungrual takin a pass ta a ni. Pu Speaker, ka lawm e. Kha kan Minister kha a tui hliam thiam ang reng a, kha kan hre nawk nawk a, buhfai te kha i sawi mai a, i inhmeh lo han tih ang chi te, mi fak a, nangmah nen kan la sawi zel dawn nia han tih ang chi te kha a awm a, third person in helai chair hi address hrang hrang u tih kha a phur em a nih kha i hrethiam ang u aw. Le, i englo i ngaithla leh ang report tawi i a hniam lamah chuan Pu K Hramo hi Minister i lep second hnih chuan pahnihna Pu W Chhuanawma minute sawm leh second sawm chuan pathumna Pu V Malsawmtluanga minute sawm leh second 15 a sang lamah chuan hei naktuk atang chuanin Minute 15 hi ka ti za tawh zawk mai dawn em ni aw tih te ngaihtuahna awm rum rum a, minute 16 leh seconds khat a hmang a, Pu Singu Lian chunga. Chuan pahnihna Pu Robert Romawi Rawite minute 14 leh second 50, pathumna Doctor KB Chua minute 14 leh second 18 a ni. Tichuan tichuan tum khata ding rei ber kan hre duh em? Darkar khat leh a chanve chuang a ding a, darkar khat leh minute 35 leh second 51 a ding a, Pu Lalthansanga Minister zawng tak a ni e. Awle, kan business chu kan zo ta a, naktuk ni 19 ni lai ni chu hma dar sawm leh chanve ah kan thukhawm leh dawn nia. Sitting is adjourned.